Ka lo lawm vek a che u. Hemi ka ka channel hmasa zawk Domi 22 tih a hmasa berah hianin ka chet chhiatna tih thupui hmang hianin thil ka rawn dah thin dawn a chuan ih zan dar kua atanga dar sawm inkarah hian thil ka rawn dah thin dawn a a ring em em dawn lo thin a zan mutna a nuihpui ker ker theih tur in chet chhiatna te in rawn share thin anga leh keimah pawn ka thil tawn te ka rawn share thin anga kha kha thuaih takin min lo like sak anga subscribe lo ten min lo subscribe sak theuh turin ka rawn sawm cheu a chuanin ih chuanin nangmahni pawn in chet chhiatna te in thil tawn nuih zat thlak tak tak te kha min lo hrilh thin a chuanin zan dar kua earphone ngaihthlak theih hun a ngaihthlak thin tur ang khanin ih rawn tih chhuah kha ka lo tum thin dawn nia. Tunah hianin zan dar 11 leh chanve ri tawh a ka tawng zawi deuh mai thei a chhan chu mahniin ka awm a ka lo nui vur vur a nih chuan thenawm te kha a bengchheng an ti mai thei a khawngaih takin earphone nen khan min lo ngaihthlak sak dawn nia a nuihzat thlak teh mai a nia aw. Ka chet chhiatna pawh ni lo ka thiannu chet chhiatna kha kan rawn share lawk ang che u a hriat lovin. Department khat veka thawk ho kan nia keini hi home ah kan awm chilh a chuanin kan thiannu pakhat hi bel hawh turin a rawn kal a ni. Office kal hun dar sawm leh a chanve zing dar sawm leh a chanve velah khanin Ih uisa uisa office ah kan siam dawn a inbel ka lo haw nge a tia a rawn kal a kan lo pe mai ta a ni chuanin ani kha kal mai lo khanin darthlalang ah khan a in en a chuan kan thawhpui nu umm siami kan ti mai ang e a hming ka thup sak loh chuan lo en chuan in vaw nasa dawn lutuk chu chuanin. Chutia darthlanga in en lai chu in la polite fal in la in la nel fal lutuk khanin a va bih a umm chuan ah a hmai a dehsak tu nu tur bel rawn hawh tu chu nu lian deuh sam kir ngo hi a ni ta a ni hei ri ve phawng phawng ang chi hi a ni ta maw chuan umm. Darthlangah chuanin a va in enpui ta awi umm Siami leh Liani ni mai rawh se nu lian deuh bel haw tunu chu Liani ni se u Liani hmai chu a va en ta a u Siami chuan chuanin u Siami chuan awi a rangeng lian lutuk ka hmu nia ka lo deh sak ang che tia khuti lam tukverh bul lamah hian a hnuk thla a ni chuanin. Umm keimah kha min rawn au a hriau haw tur hriau hman tur in nei em a tia nei e aw ka tia ka lo be ve mai a ni chuanin kher ta ngang ngang a chuan kher rei ta khawp mai a ni bel haw tur sa siam tur hman mai tur kha khiti lama an lo nghak tawh ang chu an nghah ngei pawh kha ka ring a maw khami ni kha chuanin chuanin bel kha. A bel kha ti reng a chuanin a rangeng chu tichuanin bei dun ta char char a ni chuan ka zuk en thin a mahse ka zuk hrethiam chuang lo ta ka zuk thlek mai mai ta chuan darkar khat darkar khat aia rei hi chumi a rangeng chu an inhawlh sak tawh a ni chuanin. A rei tawh lutuk a ih u Liani chuanin a va han rei tawh em em nge tinge i la chhuak thei lo mi enge a awmzia a a hawl phum a mi a tia darthlalang ah va in en ta a ni khai aw enge thil thleng Darthlalang ah va in thin a rim lutuk awii siami ka vaw dawn che mawni le ka khua vang a nih hi. Ka khua vang a nih hi tih i kei chhuak i kei chhuak tih a awm lo em a hetiang te ui a thin hi rim lutuk kei lah amah a nu lian bawk sia ka hlau bawk sia heta kil khatah a hmel hmuh ah pawh khan ka awm a hmuh hnaiah pawh khan a hmuh hawi ah pawh khan ka awm ngam tawh lo hrim hrim ta chuan ka lo biru awi ka nuih za bawk si chuanin U Siami U Siami lah kha inthlahrung lutuk a darkar chuang khatiangin a khua vang kha lo deh sak tawh bawk si khiti lamin an lo nghak tawh. vang khua vang khei chhuah har tak a ni. Chuan a nuah khanin darthlalang darthlalang hmaah khanin en char char ui a lung kha a awih lo lutuk a han sawi dan vak kha kan hre bawk si lo kei chu ka pi ru ta char char ka hlau amah amah u lian hi Hmelhriat ulawng chuanin in hlau ve khawp ang. Chuanin u Siami ahh hriau a hawlh sak tu zawk pawh kha uiin thlahrung lutuk a ngawi reng a ang hau mai maw. Keimah hian ka lawm ber a hmunah awm ve ulawng chuanin maw in in nui khawp ang. Tun hnua ka sawisak pawh hian sawisak pawh duh ngai lo maw u Siami chuan a sawisak hian a la thinrim thin a ni. Chuan office department khat a thawk kan nih kan tih tawh kha chuan inhmuh loh theih loh hun hi a awm thin a chuan u Siami leh u Liani chu hmel hmel man ni reng a. Chuanin keimah pawn dawr te kan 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 compound eng nge kan department office kha chuan a inhung ta a ni chumi dawt chiah ah chuan umm dawr te hi a awm a ni nikhat chu dawr te ah khan ka han kal a ni chuan u siam. U Siami eh U Siami ni lo U Liani kha dawr te ah chuan a lo awm a kei lah chu ka nghal ve hrim hrim a kei chu ka chhaih chak ve thin a chuanin U Lian umm arngeng hel phum deh tur a ni leh tawh em Arngeng hawlh phum deh tur i nei leh tawh em kan ti leh min chhan in ring em min chhang lo min chhang lo mai a ni lo. A hmelhriat enin min en tawh lo hrim hrim. Ui pawi lutuk kha thil a lungawi lo lutuk ka khua vang a nih hi. Ka khua vang a nih hi Tun hnuai hian ka sawi chhuah hianin maw U Siami pawh chuan min haw tawh ka awm chiang. A hmel kan hmuh hianin maw kan be tawng thei tawh ngai lo hrim a sorry tak zet a ni kha chu tel ve ang mai khan keimah pawh kha maw min be tha duh tawh lo hrim. Chhan chu ka nui za bawk si nui ngam bawk si lo insum ui van hrehawm tak em ka mi tum kha chu chuan department khata thawk na nana chu hmel inhmuh ni leh hianin office vela han intawh ni khuah te pawh hian min biak chu sawi lo. A mit sir pawn min en tawh ngai lo. U Siami ka hmuh leh vel e ka sawi leh dawn. Ka sawi thiam lo zawk keimah hian maw U Siami tho chuan a sawi thiam ta a ni. Ka sawi thin a min haw deuh chung hian min lo tui hnih ve thin ta a ni. Awii ka nui hi a ni tawp a haw chho chiah kan office atanga a haw chho chiah chu ka nan nui Kha bak a thil thleng nuih zet thlak kha ka la hre lo tuartu tan lah thinrim thlak bawk si a dar a dar ka thak khan in hawlh sak bawk sia maw umm chuan. Mauliani chu nikum khanin min boral san tawh a, a boral ni pawh khanin ka ui lo a ni miah lo a, ngaihawm reuh lutuk a, ka hriat chhuah hmasak ber chu u Siamina a ar ngeng a deh deh tum a, darkar khat leh a chanve dawn hriau a, a khua vang zawk a lo. A khua vang zawk a lo kher sak kha maw ka theihnghilh theih lo ka hre chhuak hmasa ber a a boral tih group an rawn post chiah u Siami ka chu phone ui sawi tur mi boral lai lai chuan keini. Misual ka ni. Misual tak chu ka ni. Engtin nge engtin nge kha thil Ama hming kan lam rek apiangin keini chuan kan theihnghilh tawh dawn lo hrim hrim sorry lutuk aaa a kan duh tawk rih ang nakinah u Siami nen hianin kan inhmu leh dawn a kan inhmuh hmasak ber a ka sawi leh hmasak ber tur chu u Liani khua vang i deh sak chungchang kha. Khawngaihin min lo sawi sak rawh tih hi ka hmuh hmasak ber hunah ka sawi tur hlim awm teh mai a nia ti zawng kha ni phawt rawh se dang ni dangah dang ka lo share leh ang che u. Ka inthiar dawn a, commode ah sazu a lo tla a, a lo la thi si lova, cake a tal emaw ka tia, ka han au tial tak tak mai a, ka chhungte nge mang ang keimah pawh ka hre tawh lo, an lo lut thei bik tawp si lova Ramthlak ve. Hmanah kan naupan laiin lui kan kal a, ka thianpa in U Thanga slipper a chhar avangin U Thanga chuan min beng a. Kum a liam hnual hnuah chuan kan inti tlangval ve tep tawh a, zu zawrhna venga kan leng haw lam kha lui kawrah ka tla hawlh a, ka hnung fe atangin i chawh a rawn ti a, U Thanga kha a ni tih ka hriat avangin pawr deuhin chawh lo tiin ka chhang let a, a lo tlan hnai thuai a, ka tlan chhiat hman loh avangin in beng nawn leh. Khawhar in kal vawi khatna rawl thar hawk lak rual leh a nghal hma pawl kan ni ve hrim hrim mai a. Ka kum rualpui te khawhar in kal tumah an la awm loin ka hria. Ka thiankawm te hi kei aia upa deuh vek an ni hlawm bawk a, an rualpui ang chuan ka khawsa ve nuau nuau mai a. Zankhat chu khawhar in kal tur chuan U Sangtea chuan min rawn sawm a, a vawi khatna tur a ni bawk a, ka chak ve tho bawk nen. Kan va kal dun ve ta alawm, kan kal hma vak lo leh nghal a, kan va thlen chuan nula tlangval an lo thu khat thup tawh mai a, kawngkhar bula ding pa chuan saw lamah sawn thutna a la awm, va lut ru min han ti a, tleirawl Kawl hrawng ve tak mah ni ila, aia upa hlir an han thut khah thup takah chuan ka zam ve ang reng khawp mai. U Sangte chuan, Ka lut hmasa anga min rawn zui dawn nia a han ti a, Aw le ka ti mai a, a lut chiah chu ka zui lut ve ta mai a. Nichina thutna ruak min kawh hmuhna lamah chuan ka zui phei ta a, thutna ruak mi pakhat leng chiah a lo awm si, a tlar hmasa ber a la ni zui. A ruak awm chhunah chuan U Sangte chu a thu ta hmak a, Ka zui laklawh tawh si, ka zak bawk si, chhuak leh dawn ila ka let leh ngam tawh bawk si lo tih ngaihna ka hre ta lo chu U Sangte mal chungah tih ngaihna ka hre ta lo chu U Sangte mal chungah chuan ka thu tawp mai a, khuar inah chuan tlangval e ti lo chuan kan inpawm ta vung mai ni kha. Kan hnung lama thu te lah an rawn nui huk zui. Ka hawi chhuak ngam lo hrim hrim hi a ni ringawt. La pakhat sak chhung kha a rei ka ti khawp mai. Hnar chu lian ve duh tak chu a ni. Hit me. Tha lutuk. Vawikhat chu ka nau thil ka thawn dawn a. Tu emaw han chah tur remchang awm se ka ti khawp mai a. Chutih lai tak chuan Zion Street chhoah sawn U Hrangchhuana a hnung lam atangin ka hmu ta a. Ka ko mai dawn a, a hming ka theihnghilh palh ta tlat mai a. U Chawngmawi ka ti vak vak a, a lo hawi thei si lova, a kal chak sia. Hey! U Chawngmawi! Lal Chawngmawi! te ka tia ka um chho zel a, Israel Point ah ka um pha ta a. I van induh ve a, U Chawngmawi, ka auh vak vak che kha i hre lo ami? ka ti a, min en vung vung a, a nui ta chur chur mai a. Hria e, Chawngmawia ka ni si lova, Hrangchhuana ka ni sia, eih ngawt thu awm hek lo, a ti a, nui ṭe ṭhawt pah chuan ka nam a, a lo ding nghet lo ni tur a ni. Ice cream zuarpa sumdawnna thil chu a delh chhe ta nual a, ka va han zak tak em, awi tih palh tih leh cheng za pek ka rual a, Chak tawkin bazar bawngkawn lamah tih tur nei awm takin ka phei ve ringawt a, engmah tih tur ka nei chuang der lo. U Hrangchhuana pawh chu a engamah chu ka chah chuang hek lo. Tu hriatpui si lovin mahni inhawr tak chuan ka haw ta hna hna a, awm ve thei lutuk ang hei chu. Chawkhawrh theihnghilh vangin ka tho tau. Ka han share ve mai mai ang che u. Thil rei tawh a ni bawk a, mahni kan inphawrh mual pho a ni bawk ang chu. Khaw pakhata kan rawngbawlna kan thlen in te chhung tho hian ka thiannu nen chaw ei turin min sawm a. Kan thlenna atang chuan a inhlat deuh avangin kal fe a la ngai a, a sei lutuk loh nan kai tawi mai ang. An inah chuan chaw ei turin kan va kal ta alawm. Kei lah kha hemi tuk ber kher hian ka ril kha a ṭam khawp a, tu hriatpui si lovin ka pum kha a ri thla ul ul ṭhin a, rin ai khan an chhung kha an rual zik leh nghal a, dawhkan kha a lian bawk si, chaw ei an siam zawh chuan chaw ei turin choka kan pan sang sang a, tute pawh mai hian chaw eina ah hian chhungkaw seat deuh hi chu an nei tlangpui tih hriain an seat loh deuh lai ni awma ka ngaih chawkhawrh lian deuh ber bul zawnah ka thu a, rilru in ril ṭam tawh nen Chaw ka lam nawn ngam dawn si lova, a daih rei deuh tura ka rin. Chawtlang lian ber bula thu kha ka nia, ka thiannu erawh chu thlen inpa nen chawbel inkarah an thu ve ve a, chawthleng kha an han change kual vel a, ani chu a ei tam thei lovang min ti deuh nge ni, ka thleng tura ka hual ruk rauh rauh an la ta daih a. Ani chu ei tam thei lovang min ti deuh nge ni, ka thleng tura ka hual ruk rauh rauh an la ta daih a, chawkhawrh lian vak lo kha an rawn dah a, ril ṭam tawh teh reng nen ka chaw tur chu ka sit ru khawp mai a, ren tawkin ka ei a, chaw ka nei tawh lo, ka lam ngam bawk si lo, chawhmeh chu ka suak ka suak a, ka thleng lah chu en nachang an hre bawk si lo, an ti ti tui nasa bawk si, a tawp a tawpah chuan ti tau deuh reuh ti lang ngam lutuk si lo chuan ka thleng ka chawi lawk a. Tui dehna lam chu ka pan ta daih a, chutia ka thawh takah chuan inthiam lo leh hrilh hei deuh hian i va kham hma ve, i puar miah lovang a, chawkhawrhna chang kan lo hre lo a ni maw, rawn ri leh rawh kham a la hun lo an ti a, kei chuan ka kham tawh, ka puar ka ti bul hmuk a, a tak takah chuan ka puar miah lo, mahse tui dehna thleng thleng kal tawh chu ei leh tura thut Chi tih chi tawh teuh lo mai. Ka rilru chuan thingpui in hun a awm leh dawn alawm tiin ka inhnem a, khami tum reng reng a ka rilṭam zia kha chu tun thleng ka hrilh fak a la tling ang. Chhunah chuan thingpui chu an rawn siam ta ngei a, chaw puar lo deuhin ka ei a, thingpui tal chu in tawh hrim hrim ang ka ti rilru a. Thlen in te an ni bawk si lova, inthlahrunna kha a na zual a, ka lehkhabu publish kha ka keng a, ka bulah hian an fapa chaw min khawrh theihnghilh tu kha a hming ka thup mai ang a thu reng a, ka lehkhabu chhiar chu a ngaithla tui khawp a, thingpui an rawn sem hma chuan pawnah a va chhuak lawk a, thingpui chu min rawn chhawp ta ngei a. Amah kha an lo siam kep lo nge? Nakinah chuan a rawn lut chu rawn thu lehin ka hma thingpui chu a rawn in leh ta mai a. Thingpui ka chan leh ta, ka lak lo kui tan. Ka nghat tlat. Ka thlen in te in lam kan pan chuan lehlama chawbel kawltu ka thiannu chu ka hrilh ta vek a, ani lah chu a nuih a za nasa mai. I thleng en nachang kan lo hre lova, chawhmeh kha i suak zing ka ti reng a ni an tia hawih lo e. An khaw thenawm ten min chah avangin hemi tlai hian kan phei a, zanah ka sermon lai takin an chet fuh lohna deuh te pa fa khan an rawn chhim a, sermon ka thlak lai takin an rawn lut chu insum har ka thiannu lah chu a nui khur char char tawh mai si a, khami tum kha chu a boring tawp a ni. Thlak e.